Liu Jing au jau ming ruma avakal le chuan blanketa in khu lunin game lo khele ti avamu a vakeu thokin khelto lo tura a shil thu khasoin mobile phone chu khoyami nge a mole ti chu azota a lei thu chu alo soi mai le ngal Liu Jing beidong chuan inun na ain I phone hi apoi mo zo kem ni ti in a zot le a o alo ti le boxi a beidon mel tak zet anu le pa omna te zotin phone chu chu sak nya lan tuma alo phal to big der lawa au jau ming zok chuan crossfire game chu ama siamani thu soin a khel ve du empty in a zot suya Liu Jing po thwak vor zewin a du thu chu alo soivat phone na pek rol chuan khel phal sakani to lo thu shilin a chwa pui da ya au jau ming chuan a ui mel viau nangin Liu Jing a chwak cha chu a lukhama chang chuan pakhat dang la chwak le in a khel zom le ngal zana mi ho nu chuan Liu Jing le doctor ding te chula omin Liu Jing chuan a computer a chuan au jau ming chungchang chu a ena game designer le programming jena sani ti a she chwaka doctor ding ho tur chu Liu Jing omna lama chuan thom nei manglawa phein a chong thuta Liu Jing chu alo phu chiang viau au jau ming chungchang a zir chiang ti a mu chuan doctor ning hian machine clock chalu tuk tak mai zai turin a du che a malam huna China game industry hi ikuta omani mi son poimo taklen chwa turin ya ikut kha a khurlo nan veng chang che iti theyang ti in doctor ding po a ho ve ta ngal bok Liu Jing ro azam ve deu ti a mela chuan a lang zuye operation room a chuan Liu Jing chuan surgery nei turin a thu meka scalpel chu alaka nga azai ta ma se thi arun chuak zoya a maya chuan a ron per zuye Liu Jing an department room sofa a amulai chu har zokin a thu chuak thwaya a thokok kok mai a operation nei tur chuan a ril ru lwa ne hle in a code var ha in au jau ming ward omna lam chu a pan zuya kong kabula chuan dingin amu hil lai chu a clear taringa tania po lo duty ve in Liu Jing bula chuan ron kalvat amut to thurun soin lau thong lo turin a shil zuya operation an nei na masaber turani bok nen avil ngun viau ti a soi zui le sham operation atan po ain fitang ti soin aip te chang chuan phone pakhat hi phorin a pe a au jau minga phone pathum na ani thu chu a shil bok Liu Jing chuan kalson pa chuan a nervous lo thu soi ma se a lo thu chu a soi thunga au jau ming chungchang chu tania chu shil ve in tania po chuan makati viau no pang chumbyang buang hi jena sani mo ti in azot nun le hiala Liu Jing chuan operation anei na a engi muti swal palin achunga chuan thil thlengta se ti in a hlau thong viawa tania chuan doctor ningan ring tok taka a thlan thu soin thil har salo takani baka mit khap kar lekin azo thayang ti in a fuya Liu Jing ro ala mumal theilo enge mo thleng palta se ani ang miro pui chunga mo phurna kala zo lawangte chu ati thul azam ve tak zet Liu Jing bok chuan tania ne na chuan operation hi ti du le lo taila min hawangem ti in a zot le a tania chuan nui sang hian a haulo tur thu alo soi zuye Liu Jing po alim ve man zuai ti ya a re hlum tur thu alo shil chuan a moya chip zui le mak operation ati du lawani chuan doctor ding kuta a umdon thu te thlenga shilin a fuya ril rungai to an thak danglam amamo thu shilin anin nor kwal le nok nok thul elevator thleng tania chuan thla in angai to na hau tak tak chu ban san tura shilom lomin Liu Jing chuan elevator po ain khar zuya Liu Jing churon lang le in operation room a chuan surgical suit ha chuan a ron luta light chu onin surgeon chutna tura chuan a thu zui mitha in ati dan tur vel chu a practice zuya doctor ding thu soite ngai to in akuta China game industry ai nga thu te chu kut khur thei ani lo thu nen chuan a soi mol mola doctor ningan a mentorin a shil chon le po ngai to in neurosurgery chu chemte chunga ballet nei ang ani a ikut chu a nge thaturani I thinlung po a fim turani chuan I thutluk na po adik turani ti chu
atuka chuan doctor ning le Liu Jing te chu outpatient duty turin an kal le meka doctor ning chuan an zo a lunch ei thwai tur a shilin cho nulama operation pahnih an nei tur thu chu a shil non le Liu Jing chuan a theirin lo thu le a omanom lo deuh thu chu a soya doctor ning chuan enge na tia lo zo chuan a pira thu soin doctor ning pon ama angkhan anale chinem ti ina zo zuya Liu Jing pon alo ove maya doctor ning chuan soima to turati in chol dil turin a shil zui bok Liu Jing ro in ngai alo ti shan law Doctor Wan cho nulampo apui thei to thu shilin duty room a chuan an lu zui ngal Liu Jing te in churun langin le khabu chiarin an sofa a chuan a chumeka Mr. Ju churun lang le hlolin a ui si aron shwai bok Liu Jing chuan a voi khat mu na ani bok nen a lom hle a pom deuh hlu hlu anu le pa omna azot zuya borak anuma wanga an chwa ve thu in Liu Jing chuan alo chang ve mai bok Mr. Ju chuan a local chan chu Li Jan Guwa case chung chang ani thu soin accident a to na vela khan site lamin an soi dan chuan lunch break lai ani ama thiam lo liaw ani thu chu an lo soi ve bok Mr. Ju chuan a thei to pa chwa zel tur thu soin Liu Jing po chuan lom thu chu a soi zuya chau kalama tuilak sak turin a thau zui Mr. Ju chuan doctor ani chan chu mipui chan puya du wanga ni ama po lawyer ani chan chu mipui chan pui du wanga ni ve thau thu shilin an tum ain an thu chu a soi bok Liu Jing chuan tuirun keng phein coffee siam sak zuya Mr. Ju chuan ina khohar dewa ai chuan chua har te adu lawem ni ti ina soma Liu Jing chuan a operation masaber tura in was sai angai thu chu soin Mr. Ju po chuan alo lom pui thwaya Liu Jing bok chuan a zam thu chu alo soi le doctor na chu midang chunga mo phurna lak ngai eizun na ani abak eng thil ma siam that theilo ti in a soi zui Mr. Ju chuan ha dam dana zir angai thu chu alo shil ve bok doctor ning chuan an chau ka bung ra da na vel chu hain paper bag pahni chu arun khai chuak nol ning jang le apu an lo ho ve che bok a chwa le nga la ngai thu lo soin apa hne na chuan ning jang chu lo ompui turin a shila apa po chuan a thei thu soin doctor ning po a chhuak zui le ngal Liu Jing chuan si chu pomin Mr. Ju nen chuan an chhai vela chulai chuan doorbell ron ri in Liu Jing chu hong turin a kal thwai doctor ning chuan uya poma mu chuan lo lom ve in lim tak chuan a ron luta Mr. Ju lo chu ve rana mu ero chuan a phur le ta chia lo Mr. Ju la chuan enge ron ti don ti alo zot zuya doctor ning la chuan ngei omrong kai lek hian ihman thei hle mai alo ti ve bok pakhat la in weekend ani thu in alo chang ve mai bok doctor ning chu Liu Jing bula chuan chu in an nai le deuh khera Liu Jing in uite beng a khalai chuan engwanga a text reply lo nge ani ti chu azot ve khau Liu Jing po chuan room a phone a charge dai thu chu alo soya doctor ning po chuan ina viau ni in kalo nga ya uite mai ilo in fiam pui charger zo kem ni atile muk Liu Jing po angoi zui mak Mr. Ju chuan a pasal hlui ani thu le a hun kal to mai ani thu chu aron shila doctor ning la dwai law in nei thatli a du thu soin atun hun le a malam hun tur ani tur thu chu alo soi ve mak Liu Jing ro in a nei le don ti tunge soi alo ti ve sap thunga Mr. Ju chuan in nei thatle chu a du lawani kha I du thu sa mai ni ka ring alo ti ve bok doctor ning chungoi makin soi mai tur a she to law a thil ken sak chu do kana da in ning janga pe ka ni thu a soya a thesis ja the ngi lo tur a shilin a chwak zuye Liu Jing in lom thu a shil na po ning jang ne na soi turin alo ti mak Mr. Ju chuan Liu Jing ne na chuan doctor ning chuan atun hun le a ma hunatan ala be se ni thu soin ma si ama po chuan malam hun dum tak an nei thei a be se ve thu chu a soi zuya Liu Jing chuan a chang mai law si chu bia in
homework ti angai to thu soin hun rem changa kanin family don nia ti in Mr. Ju chu ape zuya doctor ninga thil pe khai chunga ading chu Mr. Ju chuan aril cham le cham lo zo tin e tura sem sak do nem ni ati a ma se liu jeng ro in ama chawa omadu thuwa lo changin ruma alut bau zuya Mr. Ju le CC te po anin pom ho zui tabok zana chuan liu jeng chu night duty turin akal le a au jau ming ward chu tlo in chol ha dam tur le game khel to lo sham turin angen deuh ti ti a doctor ning po arun lang ve hlol kongka khar pa chuan liu jeng chuan a chol hun ani lom ni ti in lo zo ta emergency omwanga anlo kau thu soin inge chulai hmuna chuan a ti ti chu a zot let ve ngal bok liu jeng po chuan a endik lok thu in alo chang maya doctor ning chu kalson zuin thui po akal ma chuan liu jeng chuan alo auding le lo thon mel tak hian bia ka du thu asoya doctor ning po chu liu jeng omna lama chuan a pheile a ama a chuan a runding zui le a soi du chu a zot zui ngal liu jeng chuan operation chu aban san mai thei ngem ti in alo zo ta engwang nge ti in doctor ning po chuan alo zot vat liu jeng chuan ala no pan thu le pian pui fin na sang tak nei ani a tun hi main sergeant anga ka na ma saber tur ani bok nen ama ngei po in a soi to angin doctor te chuan an hlotling nge yang ti in an tiam thei lo thu a soi zuya doctor ning ngai da ne ro chu ani vak lo doctor te chuan an du dam lo te thlang thei turin dikna an na yem ni ti in an na tho an kum le an din mun te ne na an main sergeant tur an thlang thei yem ni a ti zui le liu jeng chuan chu operation chu angai to ringot po a hlo thon thu soin ama po chu ama a in ring tok tak angkha ani to lawa doctor ding ne na chu operation po chu pe mai turin angen zuye doctor ning chuan kum tam tak nuwa chuan apui tling to nia angai thu soin ma se mi zak zum le chaklo tak ala ni chu arin ngai lo thu a soi zuya liu jengin adang lam thu a soi chuan doctor ning chuan adang lam lo ti in alo chang wata adam lo te ta na chabir mo phurna la ka du tak ze chuan operation chu a ma chhonanga chhuana a motor thu le chu din hmuna chang chuan atlan chhuat thei thu soi khomin doctor ming thang tak ni adu chuan a hlo thona le a thil ngai to te chu ma chhon tura shilin ne turin a shila ama a anom thu shilin shereng turin a cha zuye tu man an chan pui do no thu le ama in chan pui mai turin ti in akal san zuya chumi zan chuan liu jeng chu na sa takina in ba sai ta a surgery nei tur anga an nei to dan video te chu enin a buai viau mai a tu ka an meeting chuan au jau ming operation nei tur ra a rem ruat na an zo zuya liu jeng chuan ma a so na ni ti sha zet hian in ring tok takin tumor omna lai le thil thleng thei te soin in ven dan tur te nen lama soi me ka chuti lai tak chuan nu pakhat ron lutin chumi hmuna ho tu ber chu a ron zong alo ni doctor ning chu loading ve vatin deputy director ani thu soin alo chi baya nutling po chuan lo chi bai let ve vatin au jau minga nu ani thu le nimin lama man mo taka Australia achanga anlo kir thu a soi zuya doctor ning po chuan a fa pachung chang anlo soi mek thu chu a soya chu ve turin a shil zui bok a chut na tur midang chuan anlo ko mo zui vat chut pa chuan a fa pa zai tu tur chu tu ma la zai ngai lo mi tharani don ti alo sha thu a soya liu jeng chuan ming soin a zai tu tur ama ani thu chu alo shil vat au jaw ming nu chu alom mel vak lawa a fa pa chu practice nan mai an mang lawang chu ti in a zot zuya doctor ning chuan liu jeng chu lo hlia khu tum takin a fa pa operation chu thil lian thamani lo thu le thataka ti thei ani tur thu chu a soya au jaw ming anu ro chuan alo pom ve hau lo khwak lamani wangin thil poi tak thleng pa the ni a chumia chuan mo phurna alangam do nem ni ti in a zota doctor ning bok chuan tu man mo phurna an lak lo tur thu lo shilin doctor an ni angin a chaber an ti sak mai don alo ti a lungai lo turin a shil zui bok
au jau minga nuai ro in ala pom ve der law afa pa chu operation ma chon tur ani a anun na chu ama doctor kuta ada mai don thu so in heta alo kal chan po afa pa operation na main surgeon ni tura ngen turin ani ti chu asoi tlang ta lo lo engtin ma an chang zui law liu jeng te in lama liu jeng chu anu in theiron pe a ma se liu jeng chuan ngai sak me lawin game alo khel sana anu chuan makati in a to ni in angai damdo in lama an kal le nu po chuan ward lama kal zuin au jau ming chuan game salo khele mol mola anu chuan alo boy pui mek bok a ei tur chale a tak sata na mo te soi zung zungin tanya po chuan lo chin cha zelin a soi zo chuan a chhuak zuya liu jeng chuan au jau ming nu hne na chuan an ward in charge ani angin mamu an nei chuan shil zel turin ati a au jau ming nu po chuan lom thu lo soi mol molin a fa pa games khel reng chu khapsak turin adi le ta top operation nai to bok nen chol ha dama ngai thu chu alo soya au jau ming ro in game khel chuan ha dam thu in alo chang ve thung liu jeng po chuan a tok le ta relax tura shilin phur tuk lo turin a cha a au jau ming po chuan ama sha thiam ber tu wa nga in alom viau a game khel chu ve en puin a khel nen ain angani che kang chu awa soi pui hluta au jau ming po chuan makalo ti viau an silai man thin te in zo tin alo in ang le zela a phone dilin limited skin a free ya a pek tur thu chu a shil ta hial bok liu jeng phone mang chuan ati sak zuya finger master ani ti username achang chuan liu jeng chuan lo sheve maya a chan chin an soi chin te soin au jau ming po chu a phurin nuama ti ta hle a abula khel turin asom ta hial bok liu jeng ro in outpatient duty ne ya wangin alo nyal wata ma se round khat chauti ya asom zel ta ka chuan anu omve chu amit mei zewa au jau ming chuan anu hne na chuan room hi wa piti ni lom ni pona lo wa chuak thoveng ro ati ta renga anu po chuan afa pa chu lo en kol thatura cha in a chwa san tabok liu jeng po rang khat cha ti chungin a khel pui zui ve ta nga la ma se an khel zowa chol ha dam turin ain tiam tir thlap geman khel mol mol lai chuan au jau ming anu chuan ron en thla in alung oi lo kher maya rang taka kal sonin doctor ninga mu chuan liu jeng ti dan chu soin a fa pa game khel ti top turin ange na ma se ani chuan a khel pui dai tho te chu a soya afa pa operation nei lo tura ati wanga ni arin thu te chu a soi zui hlak hlak bok a hek na sa hle a doctor ning chuan in mel zet hian en turin a shwai phei ta a ward kongka an va hon chuan liu jeng te pahni chu an lo tang na samai an la hlotling suya an lom viau chulai tak chuan doctor ning chuan be ka du thu soin aron ko suya au jau ming chuan nuam ti vak lo hian amu to don thu va shil ve in game po a khel to don lo thu chu ava soi ve bok liu jeng po chu a chhuak zui ve ta nga la doctor ning nen chuan kal dunin enge diklo omzo tin anu in aron hek thu chu a shila liu jeng ro in an har sat na chungun taka an ngai to chiana ngai thu lo soin doctor ning chuan hui sonin mi omlo na hmuna chuan a shwai phei wata liu jeng chuan a phone lak saka khwa khir tumpon adanga lei zela game khel lo tura ti in chu ei du lo emo amu du lawa operation tura a boy vek mayang chu wang chuan ama hi kan sha thia manga ya chatta ka operation kan ne pui theinan chuan a khovela kan chen pui ve anga ya ni ti in lo shila doctor ning po chuan a soi sel talem lawa main surgeon ti lo turin du thu I lo sam lo ti ro ti in a zot le ta liu jeng ro in hunin a shil dan dan ti in a lo chang doctor ning kal son tur chu ko le tin crossfire game chung chang chu soi puyan tum zuya alo ngai thlapei lo lutuk chu liu jeng po chuan anui ta top mai